Thilmak Lorkhom episode 51 No Telem Shang Pathumna Robert Dadol Kumza som panga te me mai Robert Dadol hian mi pui atiral tri na ti thlabar thei hle a voini thlengin he no telem wang hian thilmak tak tak ala thleng rengani anti malaya no telem siam te kha rapom deuh tak tak awm thina ma se Robert Dadol anga hlawom le rapom hi awm love pakhata chuan no pangpa ngai tiat ver siam ani a tin no pangkor tak tak hak tir ani bok tin na mit dum deuh kuk le a mai vel chun pop deuh nuai te hi en atin nuam lem lova chu takara uilem an ken tira a uilem la hi ameng ko win leise tak ui ani om taka chuai na pom bokani an soidan chuan Robert no telem hi amai na chethina mi amel kera tin anui riker ker an thin boka he no telem hi ti nom na vai chuan inun ati kholo vekang an ti thin ani Robert Dadol hi kum sangkha zakwa pali khan Stave company nan siam chuaka tetiber an siam chu ma sakber zingami ani ome he company hi an Robert Dadol hi no telem no pang khal tur siam ati ra chuan ani lo shim anti a menekin kanti mihring anga siam dor ma vela pho chu atan an siam zo kani ti chuan hetia Robert Dadol hi no pang khal tur atan an hral chan le wang hi tun thlengin chiang taka hriat ani lo tin he no telem hi anei tu no pang Robert Eugene Otto hne na a thlen dan chan chin po hi hriat mai ani lova ti chuan he no telem hi Robert Eugene Otto Jean ti an ko mai thin kuta awm dan hi soidan chin hi awmani an soidan pakhata chuan Jean ate chung kwa hi anom puin na ya he nula no pang te hi Bahama thla ani a anom puinu hi an ti du da thin le a chu wang chuan anom puinu hian an chung kolaka phubalak tumin he no telem hi doi ru in Robert Eugene Otto hne na chuan a peta ni anti soidan dang le mitam takin an rin dan zoka chuan Robert Dadol hi Jean pu in Germany azin tumin aleya te chuan atupa hne na hian a pe ani anti ai nga po chuni se Jean hi telem hi angai na ngal maya a khoilo kalna a keng rengot mai ani ome ti chuan a korte a hak tira tuna a kor hak longmi nan hak thin korpo hi Jean an no panzualaya a kor hak thin ani Jean chuan he no telem hi adu maya a chilbur ani bera mi pa nga yang hian a kalna pia nga a bethin ani ti chuan he no telem room tur top hi anin chunga a sak tir ta a ti chuan no telem man tur sang furniture tele toys sang te he room a hian ada a ma se hun rei po akal ma in thil makdang lam tak he auto chung kwa te hian a thleng chho tan ta a anin chung bung ro then khatte chu an dan ani lo de ya te alo om nol maya Jean chuan he no telem ti hi ani ti na soya Robert ti vekalom ti no telem chu apua ma se atira chuan chung te chuan an oi saklova no pangril ru mai ani ringen enga awak an ngai saklova ma se rei lo te a chuan he Robert no telem na bulvela ngei chuan thilenga modik lo chu atheng ani ti chu hai rual ani talo thil poile rap thak tak athen lo wang po ani ma na he no telem hi an kol chho te zel thova ti chuan Jean hi alo puitling chowa Academy of Fine Arts Chicago ale Art Students League ate azira chumi zo chuan Jean hi Paris a Sorbonne azir le a heta hian an pui en nen anin charani ti chuan an pui chu hruai hoin an in 534 Eaton Street The Artist House ti an ko thina chuan an cheng dun ta a chutia Jean alo puitlin tak nu le nupuite alo nei tak nu chuan no telem Robert chu khoi ngai ni ta heklo anin chunga chuan thuthleng pakhata hian tukver hoi zong in an da to top mai ani chungkha chu an tui pipe vel siam that anga ya wangin a siam turin mi an kawa ti chuan he pa hian an in chunga Robert Dadol an dana hmuna thil a siam lai chuan no pang nui ri a hreta tlat maya room chu an en kwal chuan no telem chu a hma a om lo na lama chuan alo om dei ti a hmuwa chu mai ni lovin he no telem mal chunga thil lem sang om sa te chu room le lama vom pheyang mai hian alo dar nuai mai ti a hmu bokani an soidanin mi point he in Robert Dadol om na hi kalpel lo sham an tum thina a hel dan an zong ngat thina hian ti a chan chu he in kalpel hovin an soidan chuan he no telem hian an in chung tuk veratang hian ron mel tlat hian an thina
tin a changin a lo bo zuka aron lang le thut thina min en zui char hian kan thra thin tin an soi ni kum sang kha zakwa samsari pali khan ji na hi aborala ti chuan martel reuter chuan he in the artist house hi aleita a tin an in pialaman bungra then khat ta chu nei telin Robert no telem po hi anei telani martel hian kum som hi vel zet Robert the Doll hi akol le a tin kum sang kha zakwa som riata in thar alu po in no telem hi aking tel nge a ani hian kum som hi vela kol chung khan no telem hi amain a chena sa thin hle ti soi nge ani atopa chuan Fort East Martello Museum a donate ta a donate chanan zo chuan he no telem hi a sang ani ati museum chuan he no telem hi an lak saka ma seriu tari thu soi chu an oi sak lem lo khopa Robert the Doll po hi mi pui mu tura pho chuak lem lovin an store room a rei tak chu an dani ma se mak tak main mi sang chuan he no telem hi en an ron tum tanuk hloma he museum hian no telem an nei thu hi khoya ma an puang chuak lova puan zar ni mi asi lo mi sang mai no telem sang he museum hian a colony te an sia po hi thil mak tak chu ani ve shimani ti chuan mi tam tak hne na tangin lekha thon an dong ta sup maya Robert the Doll hne na hian ngai dam te an ron deal tamaya an lo ti du da awanga ngai dam deal na te an dong ta nol mai ani anua chuan mi pui du da nang nge in he museum chuan Robert the Doll chu du mu thei turin an tar chuak ta a voin thleng hian Robert the Doll hi glass box chunga da ani a ni tin mi in an ron tlo a chelai mu fu tumin an ron en na sa thei hle ani kumza som panga hnu po hian he no telem hian thil ti theina la nei reng ni in an soya achang chuan he no telem ron en tu te camera hi abula hian abuai tlat zela tin an electronic thil te po hi a kholo tlat zel an timau mai ani panina Charlie kumsang kha zakwa somruk pariat khan no telem danglam tak mai chu in hlui ve to tak Queen Victoria hun laya in sak New Year ka chuan thil hlui da khom na an hu chuak nol maya he no telem hi chanchin bu hlui to tak maya in tuam ani a tin mak tak main he no telema hian lalbiak na chu lekha in zia kin alo in tel ve boka he chanchin bu an tuam na hi kum sang kha chakwa som thuma mi dei to ani wangin no telem hi upato thokhat tak ani ti chu achiang ani ti chuan he no telem hi he in nei tu te chuan an no telem da na huna chuan an da tel ve maya mingte phua sakin Charlie anti ani in nei tu te hian fanu hlir panga an neya chu wang chuan no telem po chuan lo nei ve nel nual nge ani ma se rei lo tan huwa chuan thil dik lo om tatlat maya Charlie an da lo na huna hian an mule tlat mai thin ani in nei tu te chuan an fa te thil ti an ngai maya ma se an fa te hian an khoi ngai lo thu an soina sa Charlie an om na mun a in son zel chu mak an ti hle a ti chuan an no pang ber kum limi chuan thil rap thak tak aron soi chuak ta a zana ka zung tur hi Charlie hian min ron beto aron ti tamai ni ma se heta po hian a chung te chuan no pang ngai to na mai ani an laring chawa in nei tu te chuan Charlie chele thil danglam engma ati shelo ma se an fanu te hian he no telem hi an hlau ta tul maya zana phei chuan an fa te hi an mani in zun ram po an thiar ngam talawani he no telem hnaya phei chuan an kalngam reng lo maya drum khat phei chu an te ber taksa chuan hamra na hnu ma hi an muta thluah maya an zote ti nia an rin lai no pangte chuan Charlie ti ani thu a soita tlat mai ani engma thu dik thra chuak ta chuang lo chuan in nei tu te chuan ani em to lo veti in no telem chuan thil hlui da khom na thingrem chunga an khung le tange ani ti chuan Charlie chanchin chu an thei ngil chho chun zom ta a hunakal zela no pang ho te po chu lo seilianin hein le chunga thilom te chu shal ani a ti chuan Charlie no telem po chu nu pakhat thil hlui sang la khom thin chuan a collection na tan ala a ani po hian he no telem laka hian thil mak tak aton thu a soi le bokani ti chuan a kol rei ngam ta bik lova chu ta chin chu mi sang in he no telem hi anin hlan chhong kual ani bera a omna pienga chan chin ero anei zel ani anti tuna chuan Charlie hi dor pakhat local artisan nei tu ten an kol meka heta hian he dor nei tu te hian thil sang la khomin mi puiten thei turin an pho chuak thina he no telem po hian en a hlo hle nge ani pakhat na okiku he no telem danglam tak mai chunga hian no pangtharau omin an hria
Japan ram mi pui te makti le en hlo tak ani a no telem hi okiku anti a aming hi he no telem lo nei thin no pang ming ani a he no telem hian mitdum fia tak anaya asam hi a to thin anti okiku no telem hi Manenji Temple Iwami Zawa Muna Kumsang Hazakwa Somthum Pariat Chang Khanda Anitoa Ansoi Dan Chuan he no telem sam hi atira chuan atoya mase huna local zela asam hi athang tlat mai ni anti asam akhat tokin an tan sak thina mase aron tole zel mai ani ome Kumsang Hazakwa Som Pariat Khan Kumsom Pasari mi Eikichi Suzuki chuan Soporo Muna akalin he no telem hi ana kumni mi lek okiku tan aleya okiku hian no telem hi adu ema ni tin a infiam pui thina mase van duai thak tak main hemikum hian aboral thut maya ti chuan okiku te chung kwa chuan he no telem hi an chung kwa in mai cham an siam na hmuna da in an fanu okiku hria rengna ni tin an tong trai sak thin ani ome ti chuan hun alo kal deuh chuan mak tak main an chung kwa chuan he no telem sam hi athang ti an mu chuak tatlat mai ani heta hian an fanu tharau ngei mai chu he no telema hian a om nian ngai mi maya Kumsang Hazakwa Somthum Pariat Khan Suzuki chung kwa te chu Sakhalina anin sona ti chuan he no telem hi Manenji Temple chuan an en kolatan an hlanta ani tun thleng hian engtin nge no telem sam hi a to thei dan an hret hiam lova mi thiam ten no telem sam hi an han en vel chuan mei chano pang sam tak tak ngei ni in an soibok ani lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya